ngay thatu te zong zong in zapa in chibai le vek ole tun tuma chuan India ram chunga chungko pakhat tha mangvek an ina chanchin rap thlak tak mai chuti rwala ngainom em ni si intan kanau chop chuak le dona tuna kan sei tur kheisian police tam tak teril ro po ati wain tol thatu chui chuak tur hian kong sang sangin hnu chuina thokma se maso na langsar tak mai chu an hmu theilo awangin le mi puite lama tanga tol thatu chui chuak bat tura norna anasat ema wangin heng hun laya police nu chui na thiam ber a inrol dona case ring renga hlo tling zia chin senior officer video nat puina po andil pha hial na case ani a video te abula tang atop thigin mino thler sakin milo ngai thak sakle chhodonia kumsang khazakwa somrok pasari dei to khan Bombay tuna Mumbai tia aming an thlak ta hian mi di theiknil thei to ngai lo tur poi khoina rap thlak tak mai a thlenga he tol tha na thleng awang hian mi puite po chu anral ji in tun anglaya tol tha na chanchin na mi ti angmong nat lutuk lo na hi ala ombelo awangin he thil thlen lai po hian mi puite non phung po a boi pha hle nge ani sumdong chung ko hausa tak mai chu anma ni chen inwam taka chuan rong taka tha ani ba ka an nei thil hlu anin chung om zong zong do chu rok sak vek an ni a he tol thana phena hian tunge abul tum tu ti sha tum re reng mi puite le nu chuina thok tu police chuan modmo po chu an to tha thei tami ulawa tol tha tu chu tunge ani ti indian siak ri luin khotlang chu alo him jok thei turin mi puite chuan tol tha tu chui chok ba turin police chu an no reng boka amai ro chu police lamtan po he khesi a tho pi thlakin an mu china a maso na lian tham om thei big box si lo nen fing taka an che ani lo chuan an ni tan tak po thil chui har sa tak mai ani a ma se tol thatu chu eng tin emo api druk thei mai ring chung chuan he khesi mut mo nar mo an ne zuya te chuan he thil thlen na mun Bombay tuna Mumbai ni ta hi keini chuan heti hon laya Bombay an tiang hian kan sui lang ri don ani Bombay a khopakhat gam devi antia chuan chung ko hosa tak mai chuna wala te chung kwa chu khosa in an kho sakrel bolna po har satna an to ngai mi ulova tin pa ber Mohammed Siddiqui chuna wala hian MS Card Mart company nein a company chu ani terin a hlotling emo te mai turin atluang emema an thedam khobeng le chuna wala thitu te po chuan ani na le athil ti thena awang chawa zalawin chuna wala chu pachali nel om tak mai ani awang chuan an ngaina in an sa hlom hle maya tin mi hausa tak ni ma se an thinam khoweng te ta na mi nok sak tak ani lo boka chu mai ba ka an sum le pai te po hi chanpui ngai te chanpui nan chuan an hmang se mema to te tan mai po chuan chun wala chung kwa chu chung ko thale nel om tak an ni renga ma se chung ko thatak le fil tak te po hian an thi mai poi ti lo tu mel ma do om lo tak mai an lo nei ve reng thei ni ti chun wala te chung ko thil ton rap thlak tak hian atilang chiang hle ome October ni somni pathum kumsang khazakwa somrok pasari zingani a hemini hian bok de sem to chuan nidang angbokin abok hute te chu mun sang sanga asem hnuwa tuktina apek zia thin chun wala te na chuan abok hute chu da awatum le a heti la hian bok hute hi palang u ma da thenin chun wala te chung ko chena temple view building a chuan bok hute sem to chu vakal hnain ati dan pa ngai te bok chuan chun wala te kongka chu awakik le a ma se voi engemaw zat kongka akik to hnuwa po chuan no ber Siddiqui chuan kongka reng reng chu aron hong thei tlat lo ni danga chuan voi tam tak kongka akik ma hian no berin lo chon thuain bok hute apek zo hnuwa akal le ngal mai china ma se chutia kongka anron hon thei tak lawa chuan bok hute sem tu po chuan tho an haini tura ngain abok hute sem tur ala tambok senian aman mo dio wangin enchung alo le tumna po chu ani talawa ya chuan chun wala te thanoma chuan bok hute chu da in anni hna chuan bok hute chu an tho huna pek sak mai tura a shel hnuwa veng danga chuan aliam sui le ta ani ya chuan hetia bok hute sem tu akal liam hnu deuh loka hian building security guard chu building le avel thil thlai tura ron te chuak bel in tuktin hetiang hian aron ti se achina ani po chu bok hute sem tu ang bok khan chun wala ti in bula chuan ron kal vel in anin pe maya chun wala ti ina e tur siam chen mu hilai chu ron mu in
eitur siam tu biak tum chuan amuna bula chuan vakal hnaya chu vele chun wala tina hlone an roi eitur siam tu chu ron har thutin abiak ma chuan eitur siam tu chuan chun wala ti pindan pakhata tanga me khu ron zam chuak che che chu amuta thut maya chu vele security ka chu lo ko mu ngalin an thil mu awang chuan thil thalo awmani ti chu an chi thiam maya chumi hnuwa chun wala ti in chung lo na kong ka puilam chu an pahnih chuan va panin kongka chu hon an tuma amai ro chu kongka chu alo in khar ngi ema wangin atera chuan an hong mai theilawa ma se thei pato pa an pahnia an tan don hnuwa chuan kongka chu an tlo hong thei ta hlo mai chuta in chung an lo hnuwa chuan gas lik rim chu na sataka lo namin me khu ti po chu alo sam sei mema te chuan eitur siam to chu chaukalama chuan me khu chhuwa tanania ashata wanga kalngalin chanchin bole thomhno chhuata lo in zam noi me khu ina abom a hmu vele chuan tuila in a theiang angin me khu le me wam du chu ti ze om tum chuan tuin a le nga cha chara chu mai ba ka gas cylinder te po chu wa tha in chun wala ti chung kwa chu amal te te in an minglamin a kau zui ngal mol mola ma se in chunga tang chuan tu ma chang tu reng reng an om theilo te chuan in chunga pindat ma sapira chuan security guard nian chuan in zui lu din chauka an hmu ang tho chanchin bole thomhno thanin tak chhuata lo in zam noi me chu an hmu le ta a ma se chu pindan chunga chuan he thil chau hi mi pahni tina an thil hmu chu alo ni ho lo thok le khata eitur siam tu chu ring taka awin achi ai ta hle maya chutiang bok chuan security guard po chu achi ai hle boka a chan chu pindan chunga khan ruang pali alo omwang ni in chung ruang te chu chun wala te chung kwa chu an lo ni reng maya te chuan security guard le eitur siam tu chuan man hmu takin in chung chu chhosan le in chung an thom le an chevela chuan an chen oma cheng tu po chu pona chuan an lo chhak ta hloma hemi hnuah hian gam devi police station a chuan an thil hmu le hria te chu an va report ta ani te chuan mi thi pali ngo te chu chanchin bu le thomhno tia kho vek ni in khatia eitur siam tu ina chauka a gas cylinder wa thatora avakal chupo khan chhuata chanchin bu le thomhno mai kho ina abom kha luk ti ze omna na tuya leipo khan mishing kot a hmuto ngein arin oma amai ro chu engthil che nge thleng ti angai to na chuan alaman phaklawa ma se pindan chunga chauka athil hmu ang che a hmu hnuwa ero kha chuan thil thlen dan tur zong zong kha a hre thiam ve ta alo ni te chuan gam devi police station lampo in report an don chu arang theiang bera ron bo zui ngal watin thil thlen na hmun chun wala te chung ko chena in chu station in charge Sivaji Desmukh le constable dang te chuan an ron pat tak ngala anni po ina thil thleng an hmu chuan an thil hmu chu mak an ti in a thong tak zeta a chan chu heti hunla hian chena in pakhata mi pali tha anin ang khesi boipui tur awm ngai lo wang ani bera te chuan in chunga ruang an hmu te hi pa ber Mohammed chun wala ale anupui pisiddi te an tupa kumlimi rosan ale an ompui no Eni Fernandez te anni a police chuan rang chu amhuna chuan a theiang anga indik ngalin ruang atanga alandan chuan heng mi pali te hi khongai na telmi alawa siam sei manga ben ni ti chu an taksa atanga ti sen tam tak chok zo zai chuan ati fia hle maya tin tol that tu hian ami tha te hi a tha hnuwa hal atum ni nge ya langin chanchin bole thomhno te khan ruang te kha a khu veka amai ro chu ruang cheman hle to tur ero he chuan thomhno hi a kang kai theilo alo ni a te chuan police chuan mi pali ruang chu postmortem turin damdo in lama an thon le ta ngala te chuan he tual thanara phlak tak mai hian bombe chu a ngor king ta dut mai ani heti hunlai hian chun wala hi sumdong hlotling takle mithil ti thei tak mai ani a tin an chung kwa hi wantlang chunglam dei mani se midang tan thon sheom tak ani ngai lawa non tlom tak mai nein an chung ko chunga hetiang ang van doi nara phlak tak mai thlentir thei tu tur melma an nei op ang po hi tu ma in an shet pui lo boka te chon chung ko ming thang be tak mai an ni mai pia lama an thi da thi kumsang kha zakwa somluk chhawela thil thlenga chuan ara phlak ema wangin alar ema chanchin bu ade chuan an chung ko thena hian hmun alwarin mi pui lampo an ral jet pha hle boka chuti lai mekin chon wala chung ko shetu tele an chian hnai tak tak tele an chung te ho chu
lo tang rualin rong tak maya chun wala chung ko thatto chu chui chak wat turin police chu anor na se mema police ko ta te pungkhomin an awrwal boka ma se police am chuan an hnu chhina chuan engma hmasona chu an nei pha chawng lo thung nima sela mi puilam chuan gam devi police station a thok police chu an hmona hmuna pianga kot an thlaka an motor te chu lunga vomin police station po chu an swa samna sa hleya hemi ni wang hian police po chuan an sa himna torin police station bulvela chuan curfew an pon pha top bok ani ma se hedi chung po hian mi puite chu in lungrol takin an la tang ho renga chuti lai mekin police te po in tol that to chhe chwa atol ba zia chu ria in an mong chang do lawa le lama police norna an sat em lai le tharum hial mi puitena an tho hnu po hian police te po chon rin takin an hna chu an la thok chun chom renga nima sila sub inspector desmuka chuan mi puite atanga heng tharum thona hi an ton fo chuan nu chhuina konga po ati boi tur thole tol thatto ina zalen taka hun aman thena na hun an pek bel mai tho a soi hnu po chuan mi puila matang chuan in beng dai tumna thom reng chu ala chuak the chong lawa chuti lai mekin mi puilam po chuan ni engama za tol tha ani atang po a police na rin hel tur pakhat ma an nei lo chu an thin arim zawalin tol thatto an chhe chawat lo chuan thil thelo tak a thlen tur tho in police te po chu an vo ta hiala ma se ti khopia mi puite thin rimin police chu chhun zan zamin no reng ma se police ten tol thatto an chhe chwa ma pha the chong lawa mi puite thin rim ne awanga an che chhona chuan police chu ati khotlain khisa chuan azong zongin an ril ru chu an pe theimi olawa tin police du ber po mi puite ang thawa tol thatto chhe chwa a phu tok shremna pek nge chu ni ve thoma se tol thatto so hnu om ang tor thil thlenna hmun ne a chhevela motor om la owangin police tan po chunwala chung ko thidan chhe chwa chu thil har sa tak mai ani ta bok ani te chuan mi puite lama tanga beina an ton reng to lo na torle case chu a the angaranga chhe chwa wat ani thena torin sub inspector desmukale anaw te chuan na chui thiam bik an mamu ani te chu ani sheta a te chuan heti hunaya a case chui to renga chui chwa lawa da ngai lo DCP crime branch Vidyana Samia Indian Sarlok Homsia aming anlo wa sakhel puina chu andil taringuta ani hian ol samjokin case so a chhe chwa mai ringin SI desmukale anaw te chuan ama chuan beisenelian tak mai an nei boka tin anu chuina a atul tola pui thei turin engtiklai po a anin pe reng thole mi puite lama tanga norna le beina an to na saziate SI desmuka chuan DCP bula a soi hnu chuan anna a rin taka thok thin DCP Vadianat po chuan a poi ngei tur thole reilote a chon wala chung ko thatto a chhe chwa ngei tur tho chu gam devi police chu atiam ta a ani hi kan seita kang khan heti hunlaya India rama police jinga chuan ani anga na chui thiam an lawang ti tur ang hial kha ani a chutia katiang ati to a athutiama dinghet ngei thin mirin ani awang chuan mi puilam po in akuta chon wala chung ko case awm ti an charwal rol hian mi puite chuan an lo thlop tha in case chu a chin fel thoi chu an ring hne boka tin thlok tha le fing em mai thil te thamti atanga nu chheina chan chin vidyana ta hian case engi musat ama ko zal nge hian lo zel fil to chenin case tam tak police tena ti nge na an sha to lo po ol sam takin ani chuan fing takin a chui chhuak ta chena tin ama zara hian case engi musat chhinge na to lo le an lo da top to te chui chwa chu alo ninwal to boka te chuan police a tan hun chung hian India police ming thana tora patho hlok tak ta singa ming hi alangsar ema amai ro chu vadiana ta hian amirin helte reng hi fin fiana thatok tak aw ma chu aman ngai mi lo thung rin hel anni ti po hi inchilo to khopa a phena tanga na chui thiam tak ani na hi he ke sa po hian kan hu ve ngi don bok ani te chuan DCP vadiana tale apol te chu tol thana thlen mun chun wala te chung ko chena in temple view a chuan bakalin in chung chu kilti na tangin oluk takin an indik vika chuta chuan engma mo mai nei chu tum ho lovin tol thana thlen ni le police tena no chhuina an thola ya in chung an lu ba kha midang in chunga lut le an omri lo awang chuan vidyana tale apol te po chuan har sana dang omlawin
nu chui na chu an tan ta ngal mop mopa chuta an chui zel na a bangle chhuata tol thatu ko zetha omle omla ngun taka an indik nuwa chuan tol thatu ne nge hriat ko zetha chu fridge kong khara le in chung bung ro mun dang danga te chuan mu an nei ta a heba ka hian thil te thamte te anga ngai po oluk taka lipse vekin tol thatu in engi motal sul no a hnu che nge nge don ani ti chu an cha chen ima wang chuan an khi chhuilai me ka hian te bik emo lian bik emo apoimo lo emo om theilo tur chuan no chuina chu oluk takin an beya ti chuan chuta an chui zel na chuan khum hnoya ti sat phani chu ba hmu in ti sen tam tak alo kai nge nge a hei hi nu chui tu tena an rin da na chuan an ti sat mo chu tol thatu ti sat nge in an ringa khatia tol thatu tena tol an tha zo hnuwa khan ponlama an tol thana kor thi sen kai noi ne na an chho chuan in chunga tanga an pen chwa rol khan man ani don ani ti kha ria in chunga kordang omle an kor hak lai chu an thleng nge in an ring ta a ma se tunge ti sat nei to chu ni ta ang ti le ti sat in ang chu atam hle sia engtin nge nu chui tu te hian an chui chota kang ti chu an zo na lian ber ani le ta ani te chon nu chui tu te chuan ti sat chu oluk taka endik le vekin adang lambik na mo nge tum chuan a thui dan te eng ang puan nge ti te thleng chuan a zau thei ang berin ti sat chu tu ta nge ti sha tum chuan an ngei to na chu an seng tan ne ta a chuta chuan thomna suk na hmuna tanga kura thumal in chin chha then chu an hmuta a ma se thumal chu alo kim lo ani ti le ti sat pakhata chuan heng thumal AIZ ti hi lo omin pakhat le chuan AISBH ti chu awm boka ti chuan heng thumal kim lo te hi thomna suk na hmun pui lama tangin anma ani dor tu te chin chian atana an tarlan thin ani a awm zia bera chuan chunawala te chung ko thatu kha mi pakhat ni lovin mi pahni an ni ti hriat ni in an kor te po kha thomna suk na hmun puya an su thin ani ti kha chiang takin heng chin chian atang te hian a hriat theita ani amai ro chu no chuina ti har sa to ni ta le chu heng thumal te hi akim lo awangin nu chui tu te tan chuan har satna a siam bel theitlat maya tin chunwala ti in chunga khan thil lu sang sang tlere man tawle lu tak tak mai ba ka sum fai thathim tak mai kha ruk chwa ani boka chumi wan chuan police chuan heng sum fai le tlero te hi a hloma man chwa shaltum ani em ti da chu chhuil in tlero shal na dor sang sanga te po chuan an lu chhok na sei mema nima sila tol thatu man chwa ani theina tur om ang thil engma chu mobile tur om the chong silo chuti rwal chuan chunwala te chung ko thatu hian an chung kwa hi a hre chiang hle ni turin alanga a chan chu october ni somni pathum tlailama khan chunwala te chung kwa hian zanria ponlaman e chwaka te chuan ina arwal beka hole in an thom po hi an thenam cheng te po hian zanrei hnuwa po an a hriat tho an soya te chuan chu tiang tho police na an hriat bile tak hnuwa phe chuan chunwala te chung kolam hnai le an chung kwa ni na inzom nei to phot entirnan an company a lo thok to emo an ina lo thok to te po chu amalte te in so na chu an zo le ta veka amai ro chu rin hel to tu ma chu anom the chong se lo ani te chuan chu tiang alo ni le zel tak sia chuan police chuan chunwala chu sumdong hlotling le lar tak pathil thele do to ka man to sum ani awanga thik to ani an ring hle maya te chuan he a thik tu hian a tha hnuwa an ro hlu zong zong te hi ruk sakin a bibo ta nge ni anga asum do na konga khan thopui do omlo tak mai atong fo pal ni zok don ma se an rin na zong zong po hi lo dik po ni se engwanga no pangpoi sei lo ri ro thiang him tak kumlemi po tol thatu hian zo lo nge ani a an chung kwa ne na thisena inzom na nei lo ani na thok eni po khan engwanga tor pha ve nge ani ti da so anjil ro zo na omlian ber ani a heba ka hian he twal thana thlenga hian in rok na kal sol ni lovin phubalak na ang ma zokin hu chui tu te chuan an chita hiala til thlen dan abulti atanga an chui phe chuan tu emo chunwala chung kwa ne na inzom na pa ngai tak nei thil ti nge ani rina chu an nei lian chho ta hle ani te chuan hu chui tu ten twal thato chu tunge ani an cha theina torata na pin fiana an nei chun ti sa ta thomna su tu te na an chin chha kai hnoi thil chu an chui le ta a gam devia thomna suk na mun sang sang da chu police chuan tlo lorin
dor nei tu te po chu amal te in zona an zot veka nima sila chuta po chuan an be sei ang chuan ma so na lang sar tak chu a omlem lo thung amai ro chu na chui tu te chu an be dong du mi alawa chutia thomna suk na dor sang sang an tlo kwal hnu ni som pahni hnu a chuan dor pakhat ten an ma ni dor tu te kor an chin chia sakna ang che che dor chu an hmuta a chuta chuan na chui tu te chuan dora chuan t-shirt pahni chu wakingin dor nei tu te chuan an dor mi nge ani thole thumal akim lo thu te chu an lo soya te chuan thumal dang nen chuan lo me belin chuta tang chuan t-shirt nei tu te chu nu chui tu te chuan ol sam takin an che thei ta hlawa chuta thomna suk na thumal tang chuan t-shirt chu Bakar Hassan ale asita ta nge ni ti chu fin fiani in tu te nge chu mi te chu an ni ti she turin nu chui du te chuan an ma ni zir chian na chu an thok chan le ta ngalani te chuan chuta an chui zel na chuan nu chui du te na mak an ti em tur thel chu aron lang chok le tlat mai Bakar Hassan hi kum enge maza chunwala chung ko motor khaltu a hian no tang to in police na an chui mi case chung kwa tin hian in zom na thuk tak an lo nei to reng alo ni a chunwala ti chung kwa chuan hlo thatak nin Bakar hi an motor khaltu a hian an lo chhor to thina amai ro chu Bakar hi an na chuan rin amlo to zeu zewin chunwala chung ko nun phung chu ati boy chhota hle maya Bakar hian adu hun huna an na chu chol san thinin chunwala ti motor a khal nu a hian in chunga bongro eng maza chu bo om zeu zeu ba ka a hlo po chu phu sang tel telin na la chu a thok thadu buk se lo nen chunwala ti chung ko po chuan Bakar chu a na tanga chol tir to maya midang chhor chu thazo ka sia in Bakar chu an ban ta ngi a chutia a na tanga ban ani thuna chuan Bakar chu ati thin rim em ema ma se chunwala ti chung ko ve thung chuan anina thilbo chungchang po chu soilang do lovin a tho lo hlo thleng po a an pek ba ka Bakar chu chol to mai do chuan thatakin an thlaliam thowa ma se an tongkam thatak chu Bakar chuan dong song thiam lovin atan chuan a khale thung te chuan a hlo chu kim lova pek ani tho chu soile in voi engama za chunwala te ina chuan za theilo chu a kalta fawin chunwala te chung kwa chuan kim taka an pek vek thu po chu lo shil eng ang ma se Bakar chu alung oi thi dare re lawa chumi ni wan chuan chunwala te chung kwa po chuan an ngai do na chu fing taka mangin Bakar chu poisa tlem pek bela anina kaltir to lo chu an tum ta a te chuan an tum angin poisa chu pe in Bakar nen chuan thatakin anin thla to tora an ngaya ma se Bakar ero chuan a hlo po ni lo chu bathin takte ya wachingin chunwala te ina chuan akha tokin akal ring zel thawa tum khat phi chu Bakar chuan a una pa asita chu somin a hlo po ni lo a poisa batu ti po ni box si lo chunwala chungkwa chu poisa dil abatum le ta a ma se hemi tuma hi chuan chunwala chungkwa te chuan Bakar chu an lo en liam tuk to bi khau lo pa ber chuan Bakar hna chuan a hlo ai tam dei an pek to thu te a poisa batu an ni lo thu te le an ina chuan voi khat ma kal to lo tur chuan ti in a oka po chu alo win ve via wa heti lai hian an bula chuan Bakar una pa asita po kha lo om ve rengin chutia pa berina atong khumna awang chuan Bakar chu azak em ema a una pa ma chuan a pohlui chuan ati thangtlom hleya sia in azak lu tuk runa chu motpo chu amu hil thei tami ulawa chu mai ba ka an re thei em awangin a pohlui chuan a hmusat hleya in sia in engtin imotal an chung ko chunga chuan chet ve tumin ro mana chu asiam ta ani ma se athil ti tum chu ama chau chuan ati puitling thei dona a shed lo awangin nakin zela atana poilo thei tur bera angai a unau pa asita chu asom ta a Bakar chuan asita chu dota thleimin chunwala te chungkwa chuan an hnoya a tholai khan an ti do da theizia le a hlo po an pek ngai lo thu te an hmusit na zong zong de chu ngoi renga a tor tlok tlok thin thu te le achunga an thil ti zo sai wanga puba alak du thu te chu a shilta chutia a unau pa chunga ten om taka chetu te nia angai asita chu chunwala chungko chunga chuan alo thin rim ve em ema a unau pa chuan do ta soi ni ti ero chu a sha thiam khalo thung ani te chuan Bakar chuan a ro manna ti puitlin ani theinan October ni somni pathum kumsang khazakwa somrok pasari zan chu thlangin heta hian hunrei tak chung chunwala te chung ko hnoya thokto ani awang khan Bakar chuan an thil ti thin le anom dan te po chu a hre chiang thokhat le to a
te chuan hemi zandar ko vela hian apu le anupui le antupa kumlimi te chu radio club kolaba atang chuan anina ho in motorin anin siam fila an pinana chuan lutin an nula chhor ani ero chu chaukalama chuan ala om thunga chutia pindan lama apu le anupui le antupa anom hnuwa chuan bakara le asida te chuan kongka chu ron kikin eni chuan kongka chu alo hong tawata chuta bakara le asida te chuan in chung ommi pali te chu besui ta ngalin an thata alo ni chung an tual thana chu highland an ilonan rong pali te chu haltumin chanchin bu le thomhno te chuan rong pali chu ashan thewin an khota beka ma se an do ang chuan thomhno te chu akang thadu lo tlat maya te chuan in chung anom reng chuan reilo te man chwa ani mayang ti chu hlawin an chwa hnuwa thomhno te chu akan mayan ringa ma se an kor hak lai te chuan thisen akai noi wang khan ona an chwa pui rol rol chuan mi te chuan an thil ti chu an shekngal theidon yin anin shita a te chuan thomhno dana thomhno thaber ber pahni chu in bel chok le in sanaman tau tak tlere utile in chunga poisa om zong zong an lak nuwa in chu an chwa san takngala heta takhian bakara le asita te hian an sol hnu an pui khoina man chwa ani theina na puimo em an ti sat kha an thei ngela khatia in an chwa san hnuwa kha ra chok le ma se an ti sa ta wang khan man chwa an ni ero chu an ring talo ani te chuan hetia anin pon hnuwa hian an thil ti sol ta ka wang khan bakara le asita te chu principal se sonja chuan November ni le kumsang khasakwa sumruk pariata khan thi turin an chung tho hi aril sakta a kar ni potling lawa police te khan ni swal te chu tunge an ni ti kha man chwakin ko chuan shemna chu apizuita ani kha tin he khi chhe chwa ani theina na mi poimo mai DCP Vaidyana Samia hian fak a hlo le zol le maya he khi si a case chhina non ber chu alo ni ve ta bok ani ole khati zong kha ton chuma kan case ngai thla kho le the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section nama inno sei vele chho do nia